Deuteronomy bung somni parukna tin heti hi ni anga lalpa in pathianin ro chun le lu tura ram apek chu in valua in va hun chuan lalpa in pathianin apek chu in ram leilung ra homa saber theute chu in ron la anga boma inda anga lalpa in pathianin aming tir na tura ala ruak tura chuan in kal turani tin chu mi huna pui thiam hne na chuan in kalanga a hne na min pek tura kan pi le pu te hne na chia lo cham rama kan lo kal ta ti voina hian lalpa in pathian hne na kan ti langani in ti anga tin pui thiam chuan in kut ata bom chu ala anga lalpa in pathian mai cham bula a hungang tin nang nin lalpa in pathian ma a chuan kan pu chu surya mi vak vai ani a ai gupta rama azuk chuka azuk chenga tlem te an nia tin chu ta chon nam ro pui tak thil ti thei tak tam tak an lo ni ta a tin ai gupta mi te chuan min tinom na a min ti re theya na hau tak tak min tho tira ti chon lalpa kan pi le pu te pathian chu kan awa lalpa chon kan o chu alo hria a kan re thei zia te kan rim zia te ne chia kan ni zia te chu a hria a tin lalpa chuan ai gupta ramata chu kut chak tak te ban phar te thil laom tak te chin chiana te thil mak te in min hruai chuaka he muna hi min hruai luta he ram hute tuile khoizu luan na ram hi min pe a tin ngai te olalpa nangin min pek leilung ra ma saber theute kan ron la e inwati turani tin lalpa in pathian ma a chuan in hunganga lalpa in pathian ma a chibai bukin in kunanga tin lalpa in pathian in chung kwate nang ni te levi mi te in zinga ramdang mi te thil tha apek zong zong chewa chuan lim takin inom turani tin kum thum kum soma pakhat pek kuma in thil hong zong zong soma pakhat in pek zo chuan levi mi te ramdang mi te panei lo te me thai ten inom na a chuan an eya an lo khosak ve theina turin in pe turani tin lalpa in pathian ma a I thu min pek I thu pek zong zong angin kan ina ta thil thiang hlem te chu kan da chuaka levi mi te ramdang mi te panei lo te me thai te kan pe to a I thu pek chu a engama kan bo chelova kan theng hil hek lova kan lu sun lain chu ta mi chu kan ei lova kan bol hlo lain kan the thang hek lova mi thi puala kan pe hek lo lalpa kan pathian o chu kan ngai changa I thu min pek zong zong ang chuan kan ti ani I om na thiang hlim wana tang chuan ron en la nute tui le khoizu luan na ram kan pi le pu te pek tura chiai lo cham to ang khan imi Israel te le I leilung min pek hi mal so mang che in ti turani voina hian lalpa in pathian chuan heng dan le ro rel te hi zom turin thua pe chuani chu wangin in thinlung zong zong le in ril ru zong zong in pomin in zom turani voina hian lalpa chu akong te zo a adan te athupek te le a ro rel te zoma a o te ngai chan tumin in pathiana in thlangta a tin voina hiana tiam chu ang khan athupek zong zong te in zoma ama pual bik ni turle alo soito anga lalpa in pathian tan mi thiang hlim in ni theina turle nam asiam zong zong zinga fakte ming thatte choi moi te lo turin lalpa na thlang chewani atia